ni ka chu sa ju pui hian satel hi in tlan sia ka chawa tela la ko ra vun chu in tlan sia kang miang tia satel ro chuan katlan buang e mai ke zong kan ne lawang che ne la ko ro in tlan sia re reng tiang tia a chau da tlat maya ti chuan sa ju pui chuan a hanin buat saya anin tlan siak ta ni an tan ni la chuan ni sai mem le ngala sa ju pui hi atlan chak box sia ti chuan an tlan tan chawa satel chu tlan san ta dei maya sa ju pui tlan liam hu ko chuan satel chu muang changin anunga tlan ve bawa ko ri tlom te min nei tiru la pumukte nakina chuan sa ju pui chu ro thleng hla ta dewa kong sira thing dai lim dom deuh mai chu hmuwa ti hian na ngai tu a ta hian ka ha chon lok tiang satel zong atlan buang e mai ni dum thaman chung lawang tia ti chuan sa ju pui chu thing dai lim hnoya chuan a thu ha chola nakina chuan amu ta lo chuak ta a amu hil ta a chutia mu thil chung chuan satel po chu chol mi alawin alo kal ve tawa nakina chuan sa ju pui mu thil na mun chu alo thleng ve ta a ti chuan ha chol ve lo chuan a kal san ta a ti chuan sa ju pui chu amu chu lo tho ta a han hoi ve la satel chuan a top chu thleng don to in hmu a ti chuan a han dona satel ro chuan an tlan top na chu alo thleng man ta ni ti chuan satel chu in tlan sia ka chuan a chak ta zo kani chaklo the ma ni ila chol lo kan be fat na le kan thorim na hian ra thatak a chu a thei ani